Jesus. You can have all this world. Just give me Jesus. Thlarau thil pek te thupui hmangin thu kan sawi zel a. Group thuma kan then thu te pawh video hmasa lamah kan sawi tawh kha. A group khatna kan zir tlang mek a. Nimin lamah thlarau thil pek finna tih kan sawi a. Vawiinah thlarau thil pek hriatna kan rawn sawi dawn a ni. Hun khirh tak kan tawn lai te, tih tur kan hriat loh lai te, kan mihring thiamna leh rilru in a tlin loh lai te hian Pathian chuan thlarau thil pek hriatna min rawn pe thin a. Petera rawngbawlna, tirhkohte thil tia inziak ka rawn chhiar dawn a. Bungli chang 34 nga ka chhiar ang a. Chumi zawhah bung ngana chang khat atanga chang 11 ka rawn chhiar chhunzawm ang. Anania leh Safiri chungchang a ni a. Kristianna intan tirh lai, Jerusalema thil thleng a ni a. Bung lina chang 34 nga a inziak chu. Tin, an zingah pawh tlachham tumah an awm lo. Ramte inte nei apiangin an hralh a, an thil hralhte chu a man an rawn keng a, tirhkoh te ke bulah an dah thin a. An chak hai daih tawk theuhin an sem theuh thin a, tih a ni a. Bungahna chang khat atanga chang 11 i lo chhiar chhunzawm ang. Nimahsela mi pakhat a hming Anania, a nupui Safiri nen an awm a. Anania chu a ram a hralh a, a nupui hriatin a man a then a zep ta a. Tin a then a rawn keng a, tirhkohte ke bulah chuan a dah a. Nimahsela Petera'n, Anani, Thlarau Thianghlim bum tur leh ram man a then zep turin enga ti nge Setana'n i thinlung a tih kha le? A awm chhung zawng khan i ta a ni reng lo vem mi? I hralh hnu pawh khan i thu thuin a awm lo vem mi? Enga ti nge heng thu hi i rilrua i ngaihtuah? Mihring bum i ni lo ve, Pathian bum i ni zawk e, a ti a. Tin, Anania chuan chung thu chu a hriat ve leh a tlu a, a thi ta a. Tin, a hria apiangin an hlau ta em em a. Tin, tlangval ho te chu an tho va, an tuam a, an zawn chhuak a, an phum ta a. Tin, darkar thum lai emaw chinah chuan a nupui chu thil awmzia chu hre lovin a lo lut a. Tin, Petera'n a hnenah, Min hrilh rawh. Ram chu heti zat chauhin maw in hralh? a ti a. Tin, ani chuan, Aw, heti zat chauh hian a ni, a ti a. Tin, Petera'n a hnenah, Enga tinge Lalpa thlarau fiah nan in inthurual ni? Ngai teh, i pasal phumtute ke pha chu kawngka bulah a lo awm ta. Nang pawh an zawn chhuak ang che, a ti a. Tin thawk leh khatah an ke bulah chuan a tlu nghal a, a thi ve ta a. Tin tlangval ho te chu an lo lut a. Ani chu thiin an rawn hmu a, an zawn chhuak a. A pasal kiangah chuan an phum ta a. Tin kohhran hote zawng zawng leh chung thu hria apiangte chuan an hlau ta em em a. Tuna kan Bible chhiar tak kha hriatna thil pek entirna tha tak a ni. Anania te nupa hian Pathian bum an lo tum a. Mahse Thlarau Thianghlimin Petera chu a hriattir leh ta si a. Mihring bum i ni lo ve, Pathian bum i ni zawk e, a tih kher hi. Hriatna thil pek chu Petera hian dawngin dawt an sawi thu chu anmahni ngei chu a hrilh a. Pathian thinurna an chungah lo thlengin an nunna hial an chan phah ta a ni. Petera hian a mihring mihrinna atangin Anania te thil tih kha a hre lo hrim hrim. An nupa enthla turin mi a ruai pawh a ni lo. Hriatna thil pek thlarau atangin a dawng a ni tawp mai ni. A dawta ka sawi leh duh chu Pathianin a biakin a enkawl zia a ni. Dawt hmanga thil pek te, bum tumna rilru nei chu hnawk a ti. A biakinah a duh lo. Pathianin a biakin chu thianghlim takin a enkawl tih a hriat. Pathian hian a biakin humhim tur hian sipai a dah a, hetia mihringin sipai, army kan tih ang hi chu a ni lo a nia. Van atanga rawn chhuak sipai te tihna zawk a ni. Heng Pathian sipai te hian Pathian biakin chu hmelma lakah a humhim tlat a. He hriatna thilpek dawngtute pawh hi Pathian sipai chu an ni asin. A biakin thianghlim rawn tih bawlhhlawh tumtute chu tute nge an nih tihte chu sipai hote a rawn hriattir thin a. Tunah ka mimal nuna thil thleng hrilh cheu ka duh a. Kum eng emawni zat kal ta khan Kristian nu pakhat ka tawng a. En mai chuan engmah a lan danah danglam leh mak a awm lo. Mahse rilru lam buaina lo nei hi a ni a. Chibai bu ka kal mai kha ka tum a. Mahse ka ka atangin hei hi a rawn chhuak ta hlawl mai a. I buaina hi i nu vang a ni, tih hi. Ka sawi zo chiah kha mak ka ti kei pawn. Ka hriat ngai pawh a ni lo. Vawikhat inhmuhna a khatia han tih tawp mai kha ka zak khawp mai a. Mahse ka thil sawi kha Thlarau Thianghlimin min rawn sawi tir ti zawk teh ang. A rilru buaina damna bul intanna chu a lo ni reng a. A nu nen an inlaichinna a lo chhe em em a. Chu chuan a nunah harsatna tam tak lo thlenin rilru buaina hial a lo neih phah ta chu lo niin. Thlarau Thianghlimin min rawn sawi tir kha a tir chuan kei pawn ka hrethiam bik lo. Ka sawi ang khan ka zak hial zawk a ni. Mahse Pathianin kha nu buaina chinfel nan min lo hmang ve duh a, Pathianin ropuina lo chang rawh se. Kan inhmu leh zinga hmeichhia nen chuan a rilru buaina te chu Pathian zarah tih damin a awm vek tawh a ni. Thil dang ka tawn kan hrilh leh cheu vang a, Pathian ropui nan. Jerusalem-ah inkhawmpuina thusawi turin min ruat a. Ka sawi zawh chuan, Mipuite hnenah chuan tihdamna duh nei inawm chuan lo kal chhuak rawh u, tiin ka sawm a. Chutia lo kal tur ka nghah lai mek chuan hmeichhe pakhat, ka rawngbawlpui, inkhawmpuina min tawiawm tura lo kal ve chuan ti hian mi rawn hrilh a. Kan zingah hian mipa pakhat a mit ding lama harsatna nei a awm. A neihna a rei tawh a, damdawi hmangin a inenkawl mek. Kan tawngtai sak ang a. Pathianin tihdam a duh a ni, a rawn ti a. Tu tak chu ni maw? Lo kal chhuak teh se, lo kal chhuak se aw, tia ka hawi vel lai chuan keimah a ni tih ka inhre chhuak ta a. Ka rawngbawlpuite bulah chuan, Keimah ka ni, min tawngtai sak rawh u, ka ti ta a. Chawp leh chila dam chu ka ni lo. Mahse a tukah Pathianin min rawn khawih a, ka mita harsatna ka nei chu min rawn tihdam sak ta a ni. Ka rawngbawlpui hmeichhia kha Thlarau Thianghlimin hriatna thil pek a pe a, amah kaltlang khan Pathianin min tihdam thu chu a rawn sawi a ni. Pathian chauhin ropuina leh chawimawina lo chang rawh se.